ole tunchuma kan case in how tor thlen na mun hi Gerbia tunisia munre takmai chen in po asang thapa omna mun chenom te po to te nge an ni te sia chen lo na le mi du ina an no chwa mai thelo na huna thilthleng ania video te abula changa to thlengin minlo thlir sakin minlo ngai thak sak le chho don nia September ni som pasari kumsang ni somni pahni injini tlailam darma chhawela chuan mi che pakhat danai chuan a thian pakhat samari kumsomni palimi hne na tang chuan text message adong hlulmai message enroll cha chuan ama a message adon chen ang satle ang mai alo ni holo danai chuan message a chuan lo thona na sa tak mu thein arang thei ang berin a thian no chu kolin a bezui ta ngala chu vele a thian no po chuan rang taka kol chu lo la in omzani lo hian arak chel chul ba ka chapa hian a pasal friends mi kumsomli pahne upa roman pita to chu swimming pool a che swal thole po a thok to lo tho chu mang ang tak hian aron shil tamaya chuta danai chuan ril rufim tak po chung chuan a thian nu hne na chuan zo na pa ngai tak zot let le ngalien emergency service a ko le ko lo chu a zot le a ani chuan tu ma al shil lo tho a soi nu a chuan danai chuan arang thei ang bera emergency service chu pol thoi tu le an mani po re lo te a an ron thlen thoi tur tho a soi nu a chuan anin biak na chu an da zuya danai chuan a thian nu atiam angin akar chu tinung ngalin samari ti se na bila lam chu apan chuita ani ti chuan dana in vila apathen chuan gate bula police te le medical mi te an lo omnol to a gate a chuan danai chu lut ngalin swimming pool kianga mi patak sa lian tok tak mai puana an khu a hmu chuan shil chop ngai lovin eng thil nge thleng ti chu a hri cheng hlia in ruang bula chuan a thian no samari po chu lo omin danai aron hmurwal rwal chuan a omna lam pan hian a thian no bula chuan lungchhe emin aron tap zui ta homa engtin nge ka pasal tel lo chuan kanun zong ti te chu a cha hla ani a ni e me chelano pang tak mai na maktaka a pasal a chan thut na chu atwar tu ni lo chuan shia thiam har sadonian atwar tu tan po anadon bok ni samaritan tak po athil to na banga aum dana chuan dem na po aum holo amai ro chu danai chuan a thian no samari om dan chu torna awanga trana ni lovin thiam taka zirto sa chan chop ni mai hian a hritlak mai danai rin hlel na hi police te puina an lo rin hlel ve che chu ni in samari thu soi hi an rim thei thlot lo alo ni a ye chuan zo na te zo chun zomin samari chuan a hmani zan September ni som paruk lai a chuan a pasal romana chu aroi em a in chunga boina te seamin pothial te a thlak tamaya samari chuan a pasal che dan boro tak mai a hlo ba chuan a bung ro then khatla in zan khat che hotela ria san tur chuan a chwa san chui ta de a atuk jinga a pasal nen po chuan in bito chang lavin an vila chuan hole in zan lama amu thatlo mai ba ka a chau ema ba chuan an ruma motora a kal tlang hnuwa rei tak chuta chuan amu hil zuita a ma se tlai lam dar ma bel do na chiaron harle in ti har tura an tol sola pan hno chuan swimming pool a non nei to lo a pasal a bok khup zonga lo umreng chu a muta ni in police ne na chuan a soi ani ma se samari thu sei zong zong chu tunisia a forensic team lam te chuan thil ni thei ni in an hretlat lo a chan chu samari ti no pa in om dan hi hetiang hian ani banga lo ni hotel atanga samari alet le hnuwa anin chunga lu turin kongka puya akal phot angaya in mu hil tura an pindan lam apan don ani chuan romana ruang lo omna swimming pool to zol kha akal kan nge angai don boka khatia a pasal ruang lo litreng kha mishing lung finta na mo theilo chi zia sang ani theilo emergency service lamina romana ruang chu re tak tuya awm thu an soina po hian samari thu sei chu no chhi tu den thudik ni thein an shiat lo pha boka tui taka pindana samari amot bo por lai khan a pasal romana chu an swimming pool a alo thikhong reng to ti na ni chu ma se khatia samari hotel atanga alo holai khan
an tual zol paltlang lo chuan an pindana akal thei si lo swimming pool a mi pa kha mu lo thei ani lo shim ani ti chuan samari thu sai in kalnoi wang hian police na chui dan tur po chu in thlak ngal hlokin police sam chuan romana thina chu people thil thua che solna ani an jing lo bura a chan chu kumsomni pahni mi pasacha le risel thaim em anma ni swimming pool nge ya che swala thiringot ani theilo ti chu an ngei dan nge tak ani a he an ngei dan hi adik ngei poringin thudik an shiat ngei theinan an hu chheina tora hian an rilru song an peya tin he thilthleng hi tu imoro manna thudi khailan ani lo na na lim channa mai ani ti chu an hailo cheng hle boka enge thilthlen da he khe sa hian tungi in nam noya engwange nyang le romana hi tha nge ani a e pal thil thu tak me wa che swal nge ani ang ren sum dong hlo tling tak le atira changa police na china te khotlai tum me che hi eng ang mi nge an ni a vila re tak maya eng tia cheng dur nge an ni chu chana she thei tur chuan roman pita to cho tungi ani a eng tin nge he thang ten om taka hian a o thei thilthen dan te she turin umriat kalta kha ni han le le phot mai te ang roman pita to hi non polo tak nei ni rem nawin ube wali a phe chuan a ming hi a thaim ema miso tlangwal ti anga tlangwal fel le tlomai tak mai ni in ano pandeu lai tangin vurtol skydiving zirtir to atang china patei ma le tumro tak mi athil tuma chiang em ni in thil thaber do thin ania te chuan kumsang ni som pahnia khan sky academy cho dinin aminga racing sky fair race ti in abo nge ma se an vurtol zir theina hi van tlang chin me ho sa tak te chau ban phak ani thong ma se romana sky academy hi sky zerna satya ang mai ni lovin in fiam na twal zola po champion nge theina tur khopa in zir theina mun ani a romana hian tlang chi pa zir lai ten an training chunga thleinga musat an chena tur in lian tok tak mai sa in a sky zir tirna mun hi a changtlung emema in ama nge in ano pangte cho zir tir thinin azir lai te tan chuan an nu le pa ang mai hi ania chutiang bokin azir lai te po chuan ama hi an ngai na thin hle boka a chan chu romana hian a hnoya zirlai no pangte chu mangai na tak nge na a zir tir thina wangin le an chunga chuan angil ni em wang ani boka chu lawa a zirlai te thom nu chia le siam that ngai song te chu ama nge chuan a kot nge in a siam sak thin bok nen heng te hi a zirlai te tan chuan thil hlu tak ani bok ani te chuan kan soita kang khan patum ro le tai matak thokrim em mai ani a thil engkim chu ani dan tur anga tu mi engkima mi fam kim ni tum tlat thin ani a ma se heng atum ro na le a tai mak na hian man anei thong chu ami mal nun tan hun anei thelawa chumi wa chuan a chungrila hlimna tak hi nei thelawin a chaw thin hlea ma se kumsang ni som pali atang khan a taksa te ti thowin nan tunisia ramjerba a kite surfing nei turin azin ta china chutia cholawa rim taka na a tho thin chu chulai hmuna chuan a in pai thol thin hi ani ber romana pon nuamati in aril ru taksatan po boruak thar hi pa in ti thoben chu a hrisel ema helai hmun a tlo fota ka chuan chian po so in ani chawbia zela abikin midun area Vinci Hellos Beach Resort chu a tlo ngun thi hle ani ti chuan mei tha kumsang hi somni pahnia khan romana chu miduna bok chol mang turin akal leta a hemi tuma resort a cham lai hian mi che pakhat a thi ni thlenga a hmangai em mai ni turin hemi resort a no pangte program en kol tu na thoklai samari chu atong beta a samari chu chunglamin atana arwa sak emo te mai turin romana la chuan ni danga alak mongai lo le a ming po alasiat lo samari chu a chil ngalin chelo ati emema afa te tholom sem tu atan avoi khat mona po hian ayai lo tlat mai ma se rei tak cham turakal ani lo awangin prensa akile ta phuta nima sela a thin lungin alo zom chin mi chia amit tha a cham reng chin mu to chuan mi tu na tanga prensa a hona po kariat atlin ma in
miduna bok chuan July thlatir te a akal le ta ngala ma se hemi tum ero hi chuan ama chawin ani to lo thung Sky Academia Azerlai Canadian no pang pathum chu hroi tel ve in resort ngai samari thona mun nge ya chuan anin ngaplia heta hian samari po awm dan le a hoi hera tangin romana chu ai bik lo ani ti chu hai rol ani bik lo ti chuan anin ngai song chhota chu ani ta dera amai ro chu romana chuan samari ne na anin kar chu kalpui zel aduni chuan du thlanna asiam angai don thung a chan chu samari te hi Islam an ni bang ni in romana chuan samari sa khwana le an nam ti thin dan chu a za sak angai dona tin ama chaw ni lo hian a chung te ne na po romana hian ti tur tam tak anei boka chu chu anin hmangai na te chu ramdan ne sa khwana ina apom theina romana chu Islam sa khwa ain le angai dona hei hi atan chuan beng sika ngai tu angai thilpui mo tak anon in thlak lok theina tur thil ani nge ge amai ro chu romana chuan a hmangai ani theinan uluk taka angai to na chu man ngai ati lo nge ni ol samte hian Islam sa khwa chuan in letin ai le chana po samari a hmangai bang ani ti lo chu chandang reng reng om theilo ti chuan chutia Islam sa khwa a ai le tak no a chuan samari tan po nei thelo wal reng ni to bik lawin an sa ko bon la alawin ang tabok nen an du ni pho chuan pasala anei thei to dona chutian chuan wang chang lawin ani nei ni tur te so ti fel zuin romana chuan anu pui nei na tura sum tam tak a senga ani nei na lom nan hian Gerbia a vela thaber hi le ngalin ani nei na po langsar takin an kalpui lawa mi som thum bel chaw hriat puina hnuaya dam chunga tiam ta te ti in anin ko sil zeta ani nima sila romana chungte friends lama mi ti ero chuan an fapa chu Islam sa khwa ain le ti reng reng hi an she ho lo thong ani na taka phel chuan an fapa chuan Islam me chia nupuya anei ni ti chu an manglama po lamang chin ngai lovin heti laya romana nuna thilthleng hi engma an shat pui ho lawa a chan chu ani nein a kaltura an som ti song song hi samarin boy puin ami som tam zok hi resorta a tho puite an nge nge a ma se samarin a pasal ne na chim tura a som chinga hian midang lambik pakhat omin chu chu som hni paruk mi Sofian resorta security officer na chel mek ania samari chuan Sofian na chu romana hne na chuan akazen angin a mel sha tir nge nge a he anin nei ni lai tang hian Sofian na chu samari ti no pa in kara chuan ron tla zep chho deuh reng ngalin an nu panun song songa chuan ain rol vek emo ti mai tur ani a romana le samari ti chuan Sofia na tilawin hun an hmang thelo emo ti mai tur hian Sofia na chuan ain thlak reng ba ka a thli thlai zui ta reng maya ma se in nei long pui tura local song song te chuan eng bangin nge an nu pa in kara chuan security lano pang tak mai Sofia na chu alo in rol ve reng ti chu zona an nei ngai lem lo a chan chu romana hi paril ru thatak ani awangin akyanga om te chuan achunga engril ru nge an put po don labin mi song song chunga chuan that a chwa mai zela ma se he tak hi anun ti toy to ti lo thei lo ani ome te chuan August tha romana chu friend sa let le in Sky Academy chu thlasik lo thleng turatan a po cha ta a ama chu at sa oma se a thinlung ero samari omna North America a Gerbia om thung romana chuan samaritan hian tunisia bank account han sakin in chung khura an mamo mai ba ka samari mamo song song te chu atum saka hetia poisa athon te hi samaritana ati tur pa ngai ve renga chuan angai me boka nima sila romana hian athil ti swal chu thlatlem te chawa alamil shiat me se chunga hian anun ne asum song song a ngathi anita ani te chuan September 30 lama romana chuan anna atanga cholal in boi tam tak chol manga alo kal to na thin mai ni to lo a hmangai le adu tak anu pui samari omna hmun Gerbia lam chu Azerlai Canadian no pangtani Mediterranean tui fin ria chu long mangin an pan le ta a emi tuma ero chuan hotel ni lovin h beng re tak bang sang tak takina a hwal bel hmun re le nuam em mai vila lam chu panin he hmun hi romana chuan samari ne na
nun bul an tana tur hmun chhungkwa hial din tak tak adu na hmun ani a ma se adu thu samsong song ero aletling zongin athling tabek mai he bang sang tak tak phena hian tu emo mai ko cho he sak ani don ta ani te chuan samari mi zia chu danglam chhotial tialin ahma a me chemi se du om le nu changza om tak nei kha ti danglamin om chho tial tiala romana laka chuan thinri ma tu chu zong reng thinin a thik thu chiana chu chan momal om lo hian a chwa hloi thina romana chu engkima thunun tumin an sa khwana le an hnam ti dana in siam lemna hun po pilo chuan a thil tia samari chuan ama hmangai em tu a pasal chu a social na sabuan buan thin hle maya ahma a European mi te social ngai lo khan European wal anei meu chuan social tour a mu thei so tin romana laka chuan adu khop lo na a mu thei to hle maya rum khat phei chu romana chu a thian tin yan jam jakil havin zu te anin choplama chati lai tak chuan samari chu ring taka ron awin zu in chu swal na satak ani tho sei pa chuan dokan an kil pui romana thian de chu avin ta bak bak mai heta aum dan hian romana po abara khai hle nge a chan chu ahma a European zu in chen ho bula a om lai khan a khosak ang hian a khosangai mi alawa magdewa hetia om tamai hi a pasal tan tak po ria thiam a har sa hle don ani te chuan September thalai hola chuan anu pa hian sumlama har sana neu an tok chauta a chan chu samari hian sum tho cho nei lavin romana poisa chau ring hian a khosa thina ami mal mamo to thilthleng kim na chu romana hian tum sak vek zelin samari chuan a pasal chu a ATM anga angai hi ani tabera chumi ni ba chuan romana chu ahma a ama chau in boi puya suma po har satna a to lo lai ang khan om thei to bik lo aril ro ha na te chu a thian nai vai tak ne na chuan shilve fo thinin samari poisa manate a hriat pui ngai lo thole engtik lai nge an sum kholte a man thin po a hriat lo thu te an sum zo chak dan te chu a thian pa hne na hian a shilve fo thina ma se he chau hi romanari ro ha chan alo ni ho lo kan seita kang khan Gerbia hi kholian lo tak mai ani a mi cheng nol puile lo om nge to sa te in hriat po pek na hmun ani awangin tho ho mai po adar chak thin hlea kan mizoram ang deuh hlek hian thudik ani le ni lo po fin fiak masalawa thu soi mai po hi an ching be thau mai helaya cheng te hian samari chungchang po chu an soina se ema chu an thu soi thom thang vel chu romanan alo hriat nuwa chuan a thinlung a ke sombek emo ti mai thei tur khopin chu thu hriat chuan a deng tak zata chu thu chu security lano pang tak sofian kha samari ka zen lo ni ozong lovin angai song he tak punri takatanga alo sui to alo ni rek maya samari chuan abial pa le a pasal chu dokan khat alo kil tir rem thin hi alo ni rek mai mi chakle tumro tak romana me po chu athu ria chuan athirung bong bonga friends mi kumruk lai alo ngai zon to abial no hlui chu kol ngalien achunga thilthleng chu a shil ta beka mi thangkama a ok palte chu pom ngal vekin samari chuan a hmangai tak tak lo thole asum le pai le nom saknan maya pasala nei ani thote soin athu soidana tang chuan romana chu a hun ton me ka chuan ana ani ti a hria thei nge ani nima sila romana chuan mi pa takin a hun ton chu ma chona arang theyang bera Gerbia chu chhuasana tlangrama anun boltan thale turin ala tlai lo ani ti chu a hrichiang ema amai ro chu bandoi thlak takin he ngai dan an e tanga nirei po ale ma in an vila kota khan emergency service te an lo omta ani kha te chuan romana ruang chu forensic team de chuan endik turin vila atangin an la takhala nu chui to lampo chuan romana thina hian ril helian tak nein tu boy sem sakpo an du hle boka nima sila fin fianarin tlak tak te lo chuan an rin hela chu thu boy sem sakin an man ngot thei bik si lo chumi ni wan chuan pui khoi tu ina a phu tok shemna a hmunge theinan police ten an mamo ber chu fin fiana anita a in forensic team ten romana ruang an endik na atanga an hria thei chu romana kha tuya thia hmoni ma se tuitla awanga nonna chan ani lawa he thil hi hoi taka na chui tu ten an soi thena chan po
Romana lungle a thok na do ta khan tuya lo omya lawa bula a omma dei to khan Romana chuan anuna a chan dei to ti na ni chu chutiang chu thilthleng dan ani awangin Romana thina chan chu che swal wang ani lawa re hlum nge ti na alo ni ta ani tin Romana taksa chuan hliam thar lam deuh deuh mai hmu ani boka ake akutle a hmuya te hian hliam te lo om nualin akotin kara chuan vun them hmu ani boka heta tang hian Romana hian a thi main tu emo a in swal pui nge ya achunga hetianga ti to te hi a belet ve nge ni ti po akotin kara midang vun them oma tang chuan hria thei ani bok ani e mai ba ka medical report atanga alan zel danin forensic team de chuan Romana taksa a hliam sang sang te an en chuan he a thina hian mi pakhat aya tam anin ro nge chu an jing hleya a chan chu kan seita kang khan Romana hi infirmi mi pa lian be pa ngai tak taksa phot moi tak infit tak ani awangin ama tukzal thei tu chu ama ai lian dai le chak dai ani lo chuan mi pahni pathum an ni nge ani ti chu nu chui tu de chuan an jing net pora chumi ni ban chuan police chuan September ni somnia khan mi pathum de chu oluk taka zona zot le in chumi de chu samari Sofian unau pa sifate ania eti lai me ken na chui tu te po chuan samari ma a hian autopsy result chu pharin police tam chuan Romana thi dan chu an shivek to ani ti samari na a hria thenan hian thu Sofia ani la ya autopsy result hi phar an ni nge a nima sila samari thil se zong zong chu thil thlen dan ngai to chuan thleng thei lo hol hol po ni labin ain kal fai vek mai a tho soila a thlak na sa in a pasal thina chu sun ang dewa lan lui atum ngei ni ti nu chu tu te chuan an hai me olawa ma se samari lem chan mai lo oi tor khopin nu chui tu de hi an a tlat lo chu tin ne ken zoi zo in thiam takin samari chuan thudik tak a soi do nan an chim budoi chan ta a atira chuan samari chuan nu chu tu te chu bum ve ngei atumani kha ma se ama ang miswal voi tam tak lo ma chon to tu te ma chuan in sum thei to labin orol cho mi wen aron tap chok ta a chumi hnuwa hetiang hian police ne na a pasal chunga an che dan chu a soi chok ta ani dailama tangin a pasal nen chuan in haul in a chunga a thin rim em ema an no pa chuan tu hriat pui si labin an in bang hung sang taka chuan boruak hream tak mai chu an ma chon me ka chuta a pasal che dan chu a hlau tak chata amang ang chuan ama tan pui tur mi pahni kawin an pathum chuan Romana chu an soi sakran hnuwa an riak rum chui ta ngala chumi hnuwa an tual tha thupnan Romana chu che swal anga alan theinan swimming pool a an da ta ni na soya nima sela an tumreng wanga Romana chu that an ni lo tho chu la soin an thil ti song songa amo phur tu te po Sofia ni le a unau pa an ni thu soi chuan ama le ama chu in hom ala tum chal thung hemi hnuwa hian police ten Sofia na te unau po chu uluk takin zo na an zot le boka ma se an ni thu soi le samari thu soi dan chu a in person hle thung an ni pahnia chuan samarin a pon zong zong chu pha fai vekin Romana le samari te chena venga po an kalo thu te zana po tan puina dila ron kol to to ma anom lo tho chu an soi tlat maya tin Romana be ani na chuan an kot mor po a anin ro lo tho chu la soi tlatin an tan na nga ya chuan nge takin an tang tlat maya ani na taka chuan Romana thina a rin hel mi pathum te hian anin po kwal vek hi ani ber mai an mani cheba in hum hem tumin police ten fin fiana thatak mai an ne sa po chu an pui sadu der lawa nima sila he in pona le in hial bak na kara hian police lam chuan an rin hel chu thu boy sem sak ani ngei theina tur fin fiana DNA evidence chu an kota an kol reng to a e mai ba ka hian all record po an nei vek to alo ni engtin nge in hial na satlia chuan rong taka thina a thlen tir the forensic evidence ba ka mi thu soile cell phone to war data mangin zan khata thilthleng dan chu hria the anita ani ninga ni September ni som panga kumsang ni som ni pani khan Romana zirlai Canadian no pang te chuan Gerbia thlar ka chu an chwa sanawangin bila chong chu are hian are pungwong maya in chunga chuan tu mit me ma ven ngai labin
Roman te no pa che chu an omta a thakhat chung kha chuan an no pa che ni lovin anin chunga midang anom tel vi awang khan boina so sang tur po azia om via ba ma se hemitlaya ero hi chuan tu mit me ma beng labin Roman chuan a thindim song song chu an pui samari la pa chuan zelen takin alantir thei ve ta ani atuk September ni som paruk tlai lamdar ni li achan vela Roman chu kite surfing club a abung wa te la torin akal le a achan chu Gerbia a let le to lo torin friends a ho tumna ril ro a put to wang ani a ma se hetia ati turang angte ati pa hian a thian pa Oliver chu bia in anin biak na po hi Roman hun ton ngai to chuan a him om phian mai Roman chuan a hmalam huna bi sin sang tak ala ne ni ti atong kamatang chuan a hria theya a thian pa hne na chuan anupuin kite surfing zirve adu thote chu a soilang nge nge ni ome te chuan hetia anin biak zo hnuwa hian abung ruatinen Roman chuan akarin an bila lam chu apan neta ani eta tanga langcheng te em chu Roman hian anupui hi a hmangai emema samari chu a hmangai na wangin ala dang lam nge hi aring ti an mahuna adu su sam asoina atang hian a hria thei ro ro pome ma se in a thlen nuwa chuan samari nen chuan an borak chu a thalo ta hemaya an in bula cheng be ti po in an nu pa thinrim taka anin hnial thom te po chu lo hre phahialin anom dan chu mita mutu lo om lo ma se an thoma tang chuan an nu pa borak chu a thalo hle ni ti chu haider thei ani lawa ing ang po in Roman chuan samare chu mangai ma se samare chu atong do dan be la tang chuan in siam that mai chu ala tum ho lo ni na lang hemi ni wang hian Roman chuan anupuya wangin awoi ni nan lo thei lovin thutluk na asia mangai le ta a awoi khatna chu samari a mangai na awanga islam sa khwa a arsa tak chunga ai ne na khani in awoi ni na ero a mangai na awanga kom khwa a anu na changa kaltir mai chu anita a chutiang chuan voi tam ta asum po do tu a lo khoral sak to tu le mangai taka nupui anga a in kollaya pasal anga in ve do ngai reng reng lo samari nen chuan chen dun ring thei ni to lovin ave se chin mahun eng tak chu anin kara po a thlen thei aring to lo bura chumi ni wang chuan chumi zan la la chuan samari nena anin kar chu ti top tori mi pa takin ngei dan so son mai mai to lo to chu ani be ta ani te chuan Roman chuan samari bungrwa te chu pon lama da chhuak ngalin anupui samari po chu avila atang chuan anot chhuak zui ta boka ma se he thilthlenga hian samari chuan to mai tumna alo nei ho lo atir ti atanga alo tho pui abel pa Sofia na chu be ngalin ani chuan na unau pa si pa chu a be zui ve le boka chumi no chuan vila lam chu an pahnih chuan panding len heti lai hian samari chuan vila kota anni chu alo ngak ringa te chuan he khi sa thilcheng te em bok chu ti pal thil thu in Roman kha athilawa anupui le anupui bel pa ba ka abel pa unau pa te ro man nge yani awangin ro man lok na Roman kha tha nge ni ti hi ani ome te chuan an pathum chuan vila chunga chuan lut ngalien Romana ama chawa omlai chu an be zuita a alsa kum tam tak oma mani to ka pachakle in fit tak Romana chu mi pakhat chin atuk zal thei che zia sang ani lo awangin an pathum tang ho chuan an be rona Romana po hian anona chu thei pa to pa chan him ngei tumin ama tha tum tu de chu a thei ang tokin a be let be ni na lang hemi wang hian a kutin kara po khan midang bun them tang kha alo ni a te chuan thei pa to pa mi pathumina an be ron hnuwa chuan Romana chuan zoi zoi in a tha chu a thla ve ta tial tiala heng mi sol pathum te hian chhuata norbit tlatin an rek lum chuita ani chuita kang khan a thi hnuwa heng mi pathum te hian an so hnu te chu ti fai le vekin Romana chu swimming pool a che swalanga lantiar tum chuan tuya an pai sui le a chumi hnuwa vila chu chho sanin samare chuan hotel lam apana tuala thati shilek lovin chu zan chu hotela chuan tui takamo in a hmang zo nge nge ni ome prosecutor lam chuan emergency service te Romana villa a an omlaya samari mang ang takalo om chu ro man lok na pek ani ti in kota chuan an din puita a
October ni khat kumsang ni somni palia Tunisia marlam metanin kota khiso awai khana atana ngai to ania romananu odil pita to cho afapa thatu te chung tho ngai to la hian ko chunga chon ombe in prince lawyer dan kal mangshata besma mirbi in odil pita to hi azui ve nge nima sela ko chunga chuan samari chuan thilthleng dan zong zong cho sei kwal in a pasal romana thana chuan ai nam hnoi lo thule kumni malama investigator te ma a athu se zong zong chu dot vek ani thu te soin romana dam lai nge ya villa a chho san thole atu ka che a hotel atanga villa a akele thu te tuma abiak polo thu te chu judgma chuan a soile ta a chu mai ni lovin forensic team ten fin fiana an nei te po kha arin tlak lo thu te le tol thatua po thluk nge nge an tumna abanga fin fiana an siam chok mai ani thu te soin forensic team te chu dot pho chok mang chuan judgma a hek le chok zama a ma se friends forensic team te chuan tunisia doctor te thutluk na siam chu adik nge ni te khol tha chok manga lo nim ngetlin romana thi chan chu tuitla ani lo thole re hlum nge ani tho chu an lo sei vele ta a tin cell phone report chu fin fiana pom tlak tak mai ani boka network data atanga alandan chuan khamisana khan samari chuan sofian chu a kol nge ya sofian po khan si ba chu a phone nge bok alo ni te chuan february ni som pariat komsang ni somni panga khan samari sofian le si pa te chu tol thatu nge ani ti in an chung thu an rel sakta a dam chunga tang tura shim an ni zuya nima sela tol thatu po te hian appeal thelut le ngalin February tha kumsang ni somni panga atanga kumin April tha kumsang ni somni paruk inkar khan an appeal cho ngai thakna voiruk zat ko chuan ani le a amai ro chu kumin kumsang ni somni paruk April ni somthuma khan o chuan case chu chuinon to lo torin le tol thatu te po dam chunga sheom taka lungina tang torin thutlukna asiam le ta jok ani ole khati song kha ton chuma kan case ngai thla khole the chu alo ni le ta a he case chung changa in ngai dan te comment section lama ino soi vele chhodon ya